China nuclear bomb ma nei chhodan chanchin ngai nom Khovelan nuclear bomb ma saber chu United States of America chuan kumsang khaza kwa somli paruk July ni som paruka chuan ati puak ta dur mai ni kha tichuan hnuwa Japana atom bomb pahnih thlak le in Indo pui pahnih na chu lo top ta ni kha tichuan Indo pui pahnih na top nu loka America atom bomb thuruk chu ruk chuan ni in USSR te chuan atom bomb siam dan thuruk chu an nei ta a USSR kan ti chu thang thar ten kan lo hriat lo deuh takin Union of Soviet Socialist Republic ania Cold War te lo re nu khan Russia ti alo ni ta jok ani tichuan communist ram USSR chuan reilowa nuclear bomb chu asiam pe ve ta thuaya August ni somni pakwa sang khaza kwa somli pakwa jingdar saria chuan atom bomb ma saber RDS-1 chu anti puak ve ta a he bomb hi America bomb Fatman ang deuh khania TNT kiloton somni pahnia thokna ni tichuan Soviet Union in atom bomb nei ve ta ka chuan United States le Soviet Union ta chuan Khowela ram thil ti theizok super power ni tumin ral thom siam chua anin eltam mupa Cold War chu a in tran ta ni kha sipai thachakna indo si lowin ram pahni te boruak chu atang at hlea nuclear bomb anin test khum renga anin voton reng boka tichuan communist USSR Nikita Khrushchev kai hruai chuan an ral thom siam thar te chu an communist ram puite le America beitur nia a hriat te hnena chuan tlom takin a leitir zel bok ani January ni som panga sangkha zakwa somnga panga a chuan Republic of China po chuan Soviet Union puina in nuclear program chu atran ve ta a President Mao Zedong a chuan Korean War Taiwan Strait crisis a America che dan thra ti lo na le America in huai che lo nan a nuclear program hi tran ania anu kum sangkha zakwa somnga paruka Republic of China President Mao Zedong chuan ti hian a soi chuak nge tunma ai chuan kan chakin thil kan ti thei hle toni kan chak chho zel bokang lai pui le thlo theina po tam tak kan nei atom bomb po mani ai chak lo jok ta hne chhe kan du lo ma se tuna chuan heng ta hi kan nei toni ati chuak ta hial ani Soviet puina chuan zirchian na a design te chu an buat sai chho zela the third Ministry of Machinery building po chu kumsang ha sakwa somnga paruka chuan andin felta a tichuan Institute of Physics and Atomic Energy Beijing a nuclear research chu bei ania gaseous diffusion uranium enrichment plant po chu lanzawa kumsang kha zakwa somnga pasaria sak ani bok USSR le China te chon ral thoma in pui ton na thuthlung chu anjiaka heta hian atom bomb siam chua chungchang po telin Moscow tangin atom bomb siam na tur man ruwa chu Beijing a thon ani bok rampani scientist rualte meu chu uranium zir chiangin na an thok khota ni uranium po rampani tang hian zon ania USSR ramami po China a laklu ani China chuan nuclear test na hmuna tan hian Xinjiang province Leklop Nur bulchu an thlang ta ni tichuan April ni khat sangkha zakwa somruka chuan nuclear test na hmun tura chuan na thok tu mi sing khat chuang le zela tang mek te chuan na an thok ta ni kumli te meu he hmun siam pui thlin nan hian an hmang hnia Leklop Nur chu Khowela nuclear test site lian ber ani chawa square kilometer nuai khatlai zaw a o duai mai ni amai ro chu kumsang kha zakwa somnga pakwa chawa chuan China le USSR te thodun na chu anget lo chhotan ta China chu USSR laka chuan alom lo hlea achan berpo USSR chuan India chu nasatakin na pui boma chu mai nilawin Tibet ram boina ale Dubai lam chungchanga India chu athlop jok tlat wangani tichuan kumsang kha zakwa somnga pahnia China le India anin dona po khan USSR chuan China chu apui du taloni President Khrushchev chuan China nena an thodun na chu ennonin Chinese sipai te mason na a chi chuan ma an latari ni kumsang kha zakwa somnga pakwa a USSR le United States te chuan nuclear test sol san ri turin thuthlung an ziak ta a USSR po chuan China chu direct taka nuclear man ruate anrama tanga achok lu na chu a shrek tari ni tichuan ram pahni te thodun na po chu a dai shet zela anu a pechon USSR chuan an scientist le nuclear bomb lam thiam an ram mi te chu a chol san ti ri ta ni anu loka USSR chuan nuclear programa an thodun na chu ati top tak nge hia
chutia USSR in nuclear program a China top san ta ka chuan China chon an mani in project 596 nuclear program chu an kalpui chhota a President Mao Zedong a chuan program chu tidang ve ngalin fissionable chu tha ti toka January ni som pali sangkha zakwa somruk pali a chuan lanzau plan atangin fissionable uranium 235 chu hlotling takin an siam chuak theita ni USSR hian China I top san ma se technology tam tak an lo shaman thawa chu mai nilawin thil ti to hlotlin tum tlat ram China chuan nuclear technology chu nuclear nei to ram te atang chuan an intelligence ta chuan an nei thei boka ti chuan bom siam na chu an thok chho zela October ni som paruk sangkha zakwa somruk palia chuan uranium fission bomb America design an lak Europe mithiam te zia ka tang le ramdanga tanga technology an hriat khoma tang chuan bom chun pei fel ta der maya hen bom hi kg sangkhat za somnga rit nin meter za pahnia sang ta war tangin an thlak ania TNT kiloton somni pakata thokna ani ti chon China chu khovela nuclear ti puak theiram palina alo ni chhota ni America in USSR chu China nuclear program a apuina ti top tura ti nuwa China in nuclear bomb an test chu mak ati hlea USSR po an ring hlalin arukin an pui thau nia an ngai ani America chon China in nuclear anei ta ka chuan Asia khomwala an ram thenom tan a hlom leina hria votiti tlontiti hian China chu test dang nei to lo turin atia China po chon reivak lo chu an chol san veren rona maselek lop nura test site atang bok chuan ral thuam thazok a cher le ta chek maile reilowa hydrogen bomb thermonuclear le intercontinental ballistic missile te a en chin le ta rup mai America le USSR te chuan nuclear test lai lok na thuthlung ziak ma se China chon ral thuam ta chu ti tlem hnekin asiam bel sau mai ni kan hriat thewangin China chu khovela mihring tam na berania Anram technology sanjia po kan thria America sarkar me upon ai no pangchau ngot ngam chu ni hi Anram economy a sangin a thang mek zel bokani chuti ni mek lai chuan tun laya ina kan om tlut na chan COVID-19 lo chuana ram po an ni ta zela hen na lo chua tir phei chuan mi then khat ngai dana chuan China biological weapon test na tanga hen na hi lo chuak ni ten ngai dana oma China sarkar pon apha filim ngam chi alo ni kha engponi se he virus la om tak laka I him theinan ina khan lo tom tlatang che